tuna kan hmuh mek hi kumsawm pasarih mi Mackenzie Surilani a car accident thlen tirin a bialpa le thianpa pakhat a that ani hemi case anuna chan a bialpa hi Dominic Rassoni in a thian pakhat nuna chan ve tho hi Devon Flanagan ani tuna kan hmuh dan hian Mackenzie chu kota a chungchang thu boi khel ani a alan dan chuan Mackenzie chuan accident thlen tir ni chuan a car chu chak takin a khala manin tha chu atum bera Mackenzie chuan a thianpa le a bialpa chu phurin dar car khata kilometer za chakin car chun atlana Cleveland Pond ma commercial building sir chu asuta a maktak main Mackenzie khaltu ber chu adam chuaka ami phor pani te chu vandui thlak takin an boral thungane prosecutor te chuan a chungcha ngai tua court chunga trial an nei lai chuan heng clay rol nun na chan te hi 12 nearin Mackenzie nen hian anin kara boruak thalo taka om thu le Mackenzie chuan a bialpa chu in roka vona sa thin le a car accident tirna chan ber pakhat po a bialpa chu car accident a thi chil chu tuma a thianpa Devon Flanagan ve thung kha chu a thuruk zep nana tha tel ve ni iran soini he thil hi ruwa manna ne ti ani thu chu an soya thil hlen lai CCTV in footage se record alan dan chu soi zuin Mackenzie chuan kongkoya chuan pangai takin ala khala chumi hnu chuan building chu pan dingin darkar khata kilometer za chak chuan Atlanta thuta courtroom prosecutor te chuan car accident hi thil hlengpal ni lovin ro manna fel tak noi kalpui ni thu chu an soya in tha tumna nge ni zia CCTV na tarlan thu chu an soi ni prosecutor ten fin fiana then khatan huwa chuan thina thlen manitlem te kalta khan Mackenzie chu chiana thlen na hmuna hian akal ti hriat ani a hemi omzia chu a ro manna kalpui dan tur vel en fel ti le atlan dan tur ro man ti chu a hriata heta tang hian tual tha chu tumreng ani zia chu hriat thei ani te iran sai Mackenzie chu tual tha tu nge ni thu chu an soya a chungchang engki man soi zo hnu chuan akota chuan police te chuan handcuff chun bun tira Mackenzie chu nasa takin a trapane a chunga ro relna an ken ko ma chuan a thil ti te in puangin ami tha te ming chu alama poeti thu chu soin voi khat ma chu tiang thil chu engwang po a thlen tir to ngai lo tur thu chu a soine he accident wanga thina thlen chan hi Mackenzie chuan taksala makara khallain har satna to wang lamani lawa car che sual pha na tur khopin khol lampanga po fel lo na om hran lo manin ti hlum tum na hlo cham na hi 12 tun thima chan na na tling tok lawa Mackenzie chu court chunga anung chang that ema wang le a thil ti wanga in chirna lan tir wangin just chuan count khatna chuan tanina Mackenzie Surila chu kumsom panga chungtang turina ti a count ni na rel felin case ni chu concurrent anga kalpuin kumsom thum ni lovin kumsom panga chungtang turin shemna peta ane adot le kal le ngalila he school no pang Aiden Fuji kumsom palimi hian a classmate a tha wangin a chung thu korta rel sakani a Fuji chu a thian nu kumsom pathum mi nen chuan Florida a St. John County a Patriot Oaks Academy a an kala Fuji chuan a thian nu chu voiza som pali chuang te me mai veta arwang churam hnoya charni in chumi hnu chuan police te chuan Fuji chu an manta ane chutia police ten an mana back seat lama thot lai chuan in chirna reng nei lo ang main ala thoveng hle ane chumi hnu chuan thu in zofia na ruma anu le pa tenen chuan anin mu a anu chuan a thil ti chu thil ra phlak tak le poi takani thu chu a hrilane CCTV alan dan chuan prosecutor te chuan Fuji le a thian nu chu ro man lok angin mun khata an kallai chuan mu a hun rai feliam le nu chuan CCTV alan danin Fuji chu chak taka tlan chelai alo lang le a chumi hnu chuan mai chirongi mu ni ta ne
he mai cheruanga hian alo in ven na lama hliam somli pakua dona neya alu le angonga mun som thum panga hliam nei boka adang som ni pakua chu adar le anunga nei boka ne Fuji chu atum wang reng rong taka tual that first degree murder nem nge ni nu chuan court just chuan achunga ro rel na kalpui dan tur chu apuang ta a first degree murder arong thayang berle tumsa rana tual tha ni thu court authority ten an pom tlanga an thu hluk na chuan Fuji chu kum som ni panga thlenga tan nuwa an thu hluk na chuan Fuji chu kum som ni panga thlenga tan nuwa achung thurel thatle tura ni ta ne Fuji chungoi renga lo dingin a mela chuan in chirna mel reng ala mu thei chuang lo chu amak khop mai tuna kan mu vele hi Wheeler Miller le Jeremy Godel te an ni a an ni hi kumsom paruk ve ni in an luna high school a an Spanish teacher an tha wangin an thu boi rel fel turin court ma chuan an lo in lana reporta omdanin an zirtir tunun tha chan ber ni lang chu a subject a grade an mu niam the em wa ka ne an in puan na chuan an tha nu in fin fian om thei zong an pai bo thu an sai Miller le Godel te hi Southeastern Fairfield High School an kala an Spanish zirtir tu chu Illinois McGraver ania Miller hi chu mi school a chuan zirlai thiam theilo ve takania a big takin an zirtir tu Gravery class a chuan ati chhezuala chutia Gravery subject a grade a mo chia the em awang chuan a thian pa Godel nen chuan an zirtir tu da that dan tur chu ro mannan siam ta ane in thana thlen ma hian Graver chu dan pa ngaya kalfo thin na mun shadow worker city pa ga chuan akal le a helai muna hian akal fo thin ti chu Miller te thian hian an hria heti lai hian an lo lambuna a hnung lama chuan bein atukuma chuan an vua atluk nu chuan a thiam ti chian nan voi ni an vuak le thu chuan soya a hnukala cha fel lo wangin chumi nu chuan ram hnoi lama chuan an kalpuya baseball bat chuan voi tam tak a thi thak hlenga an vuak thu chuan soine prosecutor te chuan chutian tha nu chuan engtin nge rong chuan ti tia an han zo chuan chung tual thatu pani te chuan an arrange an thuruk thu chu soin chulai mun chu tu maran mu thailo na mun ni tora an ngai thu an soya chumi nu chuan an pani chuan man an ni ngal ta ane ko ro rel na chuan tum wang reng tul an tha wang chuan thiam lo chu chan tir ta ane Miller hian an teacher an tha ma zan lok khan snapchat a mani in video in an teacher hne na chuan a thiwa tur thu chu a soi lai video recorda chu an zirtir tu a that nge ti fin fian a thata katlinga ne ro rel na chunga chuan Godel chuan engkim ruwa manna neya bultan tu chu Miller ni thu chu soin engkima a thian pa chu abur bun tavek maya tumlok rana Mrs. Gravery thana tur ro manna siam tu a apu ane he in thana hi first degree murder anga ye nei a Godel chuan he thil thlenga hian a in thiam lo thu le ni tana thil ti sura hria chhuwa fo thu te a in chhir zia chu a soya thaini se kha mini khan khatiang thlen tir lo tur khana thei to pachhuwa tur thu a sai courtroom ma a in chhir zia le poyati takzet zia lan tir nu chuan court just chuan Godel chu kum som ni panga tang phot tur le a hnuwa nung chang te na zira thurei tu te mitatlunga ni chuan chhuwa zalen thei turin a case chu khar saka ni ta ane achunga ro rel na thu top an siam ma chuan Miller po chuan a in chhir thu chu a soi chuak ve boka he thila hian mo phurna laka du thu chu a soya an teacher thana ro manna siam tu ni thu chu soin Mrs. Gravery chungte chunga ngai da madila a in chhir thu chu soin a chungte ril runan na thlen sak chu poyati takzet thu chu a soya he a thil ro manna diklo tak hian adam chuga in chhirna siam to tur thu chu a soi chuak ani he a thil ro manna diklo tak hian adam chuga in chhirna siam to tur thu chu a soi chuak ani
chu mi hnu chuan just chuan a chunga ro rel na thu top siamin Wheeler Noble Chaden Miller chu adam phal sakin anung chang en thla ka ni anga kumsom thum panga tan hnuwa anun dan le khosak dana zirin ngaidam thei tura achunga ro rel na chu ti to pane ta ani rilu chiat lu tuk wang le thil hote kan ngai te po hi nun na hlu tak ti top turin alo lian viu thei ti chu he khe sa hian a chiang hle ome tuna kan hmu le te hi Rachel Shof le Sadie Eddie te an ni a anni pahnih po hi an chara phlak le viu mai kumsom paru ko pa ve ve an ni a anni pahnih hian an thian pakhat Skyler ni chu an taksa chemte thukuruin an baya chumi hnu chuan an that ta ani West Virginia Star City a khosa Rachel Shof le Sadie Eddie te chu thian an ni a an mi tha tak Skyler ni po hi an thian nu ni tin an len chho puya an kom thin ani report kim changina tarlan danin Shof le Eddie hian an thian nu Skyler ni chu an kom du to lo wang le an thian ni na tanga pai thlak an du wangin tha chu an ro man ta a in ring lo lai chemte in an vita anun na chu an lak sakta ani detective ten case an bo zui mek lain Rachel Shof zok chu in puang ta hlawa ama le ma chu in puangin nu chuina le an case bo zuya kong tam takin detective chu pui ta hlawa chumi hnu chuan an pahnih chuan man an ni ta ane ma se chui chhuak kher ngai lawa ama nge in pe ka wangin Rachel Shof chu hremna nem zok second degree murder case or tirani ta a ro rel na ruma chuan Rachel Shof chuan a in thir thu chhak chuakin kha thil ti sual te kha siam tha theirul ni to lo thu chu a soya he a thil ti ra phlak taka wang hian ni tina in chirna kha thin thu chu a soya Skyler ni chungte chunga po an tan ril runat na le har satna tam taka siam saka wangin poya ti taka ze thu chu a soya a chungte tan nge po mual phona za khwa siam tu ni thu chu a soya ne a big taken nu le paril ru ti na taka ze thu chu a soi chuaka thil thleng te chu a siam tha theirul ni to lo ma se kong engkima poya ti taka ze thu chu a soi chuaka ne just thutluk na chuan Rachel chu West Virginia State Penitentiary kumsom thum chung tang turina ti a ma se perolin anung changtena zira in siam that chuan kumsom chau tang tura ti toi thei ni don ani edita na court ro rel na ina rel chu West Virginia State Penitentiary kumsom panga tang turina ti a chumi hnuwa perola tlinga ni chuan en thla ka ni anga chumi hnu chuan anun dan tena zira ni chuan chhuwa zalen thei ni don chawane